Eng thil nge le? Tu thu hnuaiah nge awm? Eng thil mah ti nge awm loh? Mirei, hetah eng thil nge thleng? Tunge kan hmachhawn mek ka hre lo, heng lehkhabu ho hi a tangkai lo. Mirei, i sawi reng thin kha. Lalpa hian ka Lalram humhim nan eng pawh ka ti ang. Khatiang eng lutuk siam chhuak tur chuan magic pui tak. Kha eng kha thatna atang chauh lo chuan a lo kal dawn lo. I Lalram hi khawi a ni lo. I mipui duhthusam beih a ni lo. Tun atan chuan. A chhanna i hriat duh chuan i mipuite en rawh. I tan eng pawh tih ang. An lal dawi thiam hmel tha ber i ni tlat a. I sawi dik lal hmel tha ka ni. Ka duh tak thurawn tha nih chu. Chumi lai chuan Asa chu lal in choka bula ar inah chuan a lut a. Ah, awle i lo chhuak thei tawh e. Kawr a ni em kha kha? A cute lutuk. Ka lawm lutuk, hmu la ang. Dahlia bulah ka sawi a ngai. Lalpa thil zirna room ah ka luh ruk a ngai. Ka lo kir leh vat ang, bengchheng lo ula. A hnuah chuan. Asha, nang leh i pu tukin khan in tha em? Ka ngaihtuah mai mai a, engtin nge Lal inah chaw in pek chhoh? Lalpa in a zirna room ah a awm laiin. A zirna room chu tumah luh phal loh, a chungchang hria an awm mang lo. Nang pawh maw? Sawi tur ka nei lo. Hei hian ka thawk theiin ka hria. Enge khami chungah khan thleng a? Asa, eng emaw thup i nei chiang? Awle, a tha e. Nizan khan arsi ah duhthu ka sam a. Kum ngai i ni em? Ni lo, lo ngaithla teh. Arsi in min lo chhang a. Lo kal teh u. I thla khan in thlawk thei lo, mahse in aw khan a thei. Ka mu bawk em ni? Wow, ramsa theihna hi ka lo ring pha ngai lo. Arsi tak tak a ni em? He thil tawp dan tur hi a tha lo. Kan Lalpa chiah hi duhthusam phalna min pe tu a awm. Arsiin duhthusam a pe thei em? Thei lo, mahse ka thil tum min puih erawh tum. Khawngaihin Magnifico hian arsi hi a hre tur a ni lo. Ka tiam a che u, ka duhthusam hian a ti na lovang che u. Rosa mipuite pawh. Arsi chungchang sawi lo tura an intiam hnu chuan an thiante chu Lal Assembly ah an kal a, Dahlia leh Asa erawh an la titi a. An duhthusam engtikah mah i hmelhriat ten dawng lo ta se engtin ngei tih ang? I pu duhthusam ah te maw? Chuan keimah vangin ka nu te an duhthusam lak let leh ka tum a, pek kir ka tum. Lalpa hnen atanga ruk i tum a ni maw? Amah zawt tawp mai la. Lal Magnifico thu zawh theihna tur hun tha ka intihchhiat sak vek tawh. A hnuah chuan. Awle, heta tang hian Lalpa zirna room ah eitur kan pe thin. A tha lutuk. Lawn dan tur kawng thar. I chiang chiah maw? Magnifico a lo kir leh thut thei a nia. Chuvang chuan lo chelh khawmuang la, khawngaihin ka lawm e ka thian duh tak. Lalin kawtah chuan. Nizana light eng tak chungchang kha in ngaihtuah vek tih ka hria, magic a nih kha. Thil a thlak leh hman phal miah lo. Kan zingah hian phatsantu an awm, man an ni ang a, hrem an ni bawk ang. Engemaw tal hria in awm chuan lawmman tha tak pek in ni ang. Lalpa, lawkin eng chungchang nge pawimawh ber ang? Philosophical nge metaphorical in? Duhthusam ho awmna ah chuan. Mihring ngaihtuahna te hi engmah lo dawttu mai a ni, Beram lo chu. Aw, engtin nge ka chhungte duhthusam kan zawn hmuh thei ang? Duhthusam arsi na khawih chuan lo fiah sawt a. I khawih a ni maw? Hlim takin hun i hmang tih ka hria. Mahse khawngaihin ka pu leh ka nu duhthusam rang takin min lo zawnpui. Lal in kawtah chuan mipuite chu an phur tawh hle a. Eng nge min thlamuan thei? Duhthusam dawn theihna ceremony. Khawngaihin kan Lalpa. Duhtawk ru, hetiang hian ti ila, phatsantu hmu apiang hnenah an duhthusam ka ti hlawhtling ang. Duhthusam dang a ti hlawhtling leh dawn maw? A ngaihtuah viau aniang. Lal Magnifico chuan mipui kalsanin Lalinah chuan a lut a. Engvangin nge zawhna min zawh ngam a? An zawh ngamna chhan che chu an ta ni awm a, hlim takin an zawt ngam che nih kha. Ni lo, tun tum chu a ni lo. Duhthusam ho bulah ka awm dawn. Thu lawmawm tel lo chuan min lo ti buai suh. Sawi lo thei ka ni lo, darthlalang ten tha min ti tho. Chutah. Yay! I hmu chhuak e! Ka pe, ka pe asin le. Aw ni lo, a lo kal. Kawngka bulah. Mahse tuman lawmthu min hrilh lo. Ka hna ang hi ti ve chhin se ka hmu duh. Heng mipui ho hian min zah lo lutuk. Kan chhuah hun. Kum hmasa khan an duhthusam 14 ka pe. Hetiang hian lawmthu min hrilh dawn maw? Humm. He thil hi tih ka duh miah lo. Mahse he khuaah hian phatsantu an awm. An kal hnu chuan. Mirei, thu lawmawm ka rawn keng. Maw? Asa te chu inah him takin an kir a. A tam viau tih ka hre chakin a, Arsi te, kan thil tum te, ka aw thum lutuk te. Oh, hi, hello. Tunah chuan in duhthusam in ti hlawhtling thei tawh e. Va nuam si ve. Asa, i thil tih hi a tha viau tur a i ngai, mahse. Mah hi hlimna ka la pe ngai lo, mahse tunah chuan hun a awm dawnin ka hria. Kum tam tak i tum tawh lo. Hei hi engkim a ni. In duhthusam lak let hmasak ka tum mama. Mahse. Eng thil ngei tih van atangin arsi la chhuk a, ka hnen atangin thil ruk nan i hmang. Ka pu duhthusam engtikah mah thlen tir i tum lo, a neih let leh phu ngawih ngawih. A phu a te chu ka kut an awm. Khawngaihin thil a ti sual palh a ti nawn tawh lovang. Shakina i hriat tawh hnu ang i ti em? Ka duhthusam. Min zah lo tu te chungah he thil hi thleng rawh se. Mama! Ni lo. Huh! Chakna tam lutuk a kawl eng pawh ka ti thei. Nang thil hlu lutuk. Ka lang, tunah. Asa leh a chhungte chu lawnglengah an tlanchhia a. Islet in thlen hunah biru ro aw. Ka hmangaih em em ve ve che u nia. Thil ngei tih ni lo. Asa, he thil hi a hlauhawm. Bul ka tan a, a tawp ka khar a ngai. Arsi theihna a hriat hnu chuan man tumin a thinrim em em a. Tih hlawhtlin i phu lo, mahse keimah zarah tih tur pawimawh i nei dawn. Amaya duh tak, lo kal teh, ka thil thar i hmu dawn chiah. Hei chu chakna a ni, ka eng tih ka hria. Magic hman phal loh tinge i khawih tlat a? Duhthlan tur dang ka nei lo. Arsi nen chuan Asha hian ka bul tan tawh a ti chhe vek dawn, keiman hma ka lak a ngai. Asha chuan a chhungte duhthusam neih let chiah duh. Phatsan tui tan dawn maw a mai a? Ka ngaihtuah mai che lawm. Kha lehkhabu khan a tisual che, a magic khan. Pawm a ni lo, tuna ka ngaihdan pawh a ni mek. Ka lang ve tur ka nei. Rei lo te ah Asa chu Lalin kawt a thleng a. Ka hrethiam lo. Aw, ka chiang. I thiannu leh bawleng kha duhthusam ti hre tute an ni. Aw le, Rosa mipui te u, tleirawl sual deuh arsi nen a tlan kual a awm. Duhthusam a ti chhia. Mahse huaisen taka zawng chhuak tu a awm. Lalnu saw a hlauh hmel. Simon hi lo lawm ru kut bengin. Simon! Hei hi duhthusam chu aw, pasal tha. Huaisen leh veng turin awm. Ka duhthusam. I thinlung duh ber chu ka ti hlawhtling dawn. Ah! Phatsantu dang paruk an la awm. Va zawng chhuak la a sa nen a pawimawh ber chu arsi kha va hmu la, tichuan i duhthusam zawng zawng ka ti hlawhtling ang. Asa leh a thiante chu hmun biruah kal khawmin Magnifico beih tumin an thinrim hle. Lal Magnifico kan beih let loh chuan duhthusam ho a ti chhe vek ang. Engmah kan nil vah ngai ang, mahse kan hniang. Ni e, ka thil tum hi a inring hman miah lo vang. Lalnu Amaya a lo thleng ve a. Kan Lalnu! I lo kal a kan lawm e. Lal Magnifico ka lo duh hi chu ka a hle mai. Amah leh a Lal lukhum chiah hmangaih. Hei hi hria ula ka duh. Arsi kha hman a duh a, a chakna zawng zawng ama tan hman a tum. Nih chuan arsi hi a kal bo a ngai tunah hian. Duhthusam ho a zalen hma chu arsi hi a kal lovang. Chuti chu tum lawk i nei ni maw? Lal Magnifico in bul hnai lo kal miah lo turin hma ka la dawn. Teh reng, tum lawk ka nei e. Lal chuan hna a tan a. Tih hlawhtlin sak in ni lovang. Hman tlak in ni loh chuan hun pek awmzia in awm lo. Mirei, Asha leh Arsi te ram hnuaiah hmuh an ni e. A tih zia ve. Mipui ho kan au khawm duh angem man turin. Tawtawrawt ham ti rawh a mai a, Arsi leh a sai chu ka la kir dawn. Arsi enna ah Amaya chuan a kal tir a. Awle, rang takin kan chet a ngai. Chuan zawi te in. Lalramah tawtawrawt chu a ri a. Ha! Magic a ni! Ka lawm e. Magnifico lo kal aniang. He lamah ka lo hruai ang, va kal rawh. Midang va fin rawh. Wow! Ka beisei aiin a awlsam. Kha i awm e, in elna ka pawm e. Arsi enna chhungah chuan. A hun tawh e, a chung hi kan hawng phawt ang, chuan arsi in an duhthusam a pe kir leh ang. Ka thlawk chho e. Ui, sang hi ka hlau asin. Khuruk room ah. Khawih thei a ni tawh lo. Eng thil pawn a tiang hi a ti tliak lo vang. Eng thil pawn a magic hi phelh lo vang. Eng pawhin he thil a ang hian a la kir tawh lo vang. Mahse, tumahin he lehkha phek hi keu thei tawh lo turin siam thei ni se. Ramhnuaiah chuan Tawlai lir ke ah chuan a hmang sual a. Eng pawh ni se ka kal tho ang. Arsi enna room ah. Ngati nge thaw loh le? Rihna pek belh kan mamawh. Eng pawh ni se an sawi ka hria, a tlak loh chuan zuang rawh. Zuang. Zuang. A thawk a. Duhthusam ho a ti dik e, let tawh ila. Kan duhthusam ho an zalen tawh e. Chumi lai chuan ramhnuaiah. A tawk e, Magnifico, i tlai mah mah. Magnifico, a tlai ngai lo. Simon, ni lo. Gaps! Ka lawm e, John. Englai pawhin a sa. Ah, khawngaihin min ti na suh. Rosa ah chuan. Good evening, Rosa. Wow, RC zanin chu a chhuak tlat. I sual khawp mai. Phatsan neih hi ka duh miah lo. Nang alawm mipuite phatsan. I thusawi khan awmzia nei lo a mai a, ka duh zawng ka nei vek tho. Ni lo. Duhthusam ho chhuah zalen theihna i nei lo Arsi, ka ta an ni. I sawi dik, i lal hmaah ṭhing ṭhi rawh. Chutah. Arsi, khalai kha kalsan rawh. Hey! Ni lo, ni lo! I mawi hle mai, ka mamawh lai che in khaw ngei awm. Tinge nang tawn nan che a mai thlan. Kha, hello Asha, min lo zawm thei a, zawhna pawimawh tak min chhan sak ka beisei. Min hrilh rawh Asha, i duhthusam i kut a thleng zel hi nuam i ti em? Kha kha enge ni e, chhan sak che ka phu lutuk. Ni lo! A na tiraw, a na lutuk dawn. Mahse ka tha lutuk, chu chu a pawimawh ber. Aw, a va han nuam tak em. Ni lo, khawngaihin mipuite duhthusam veng him turin thui tiam kha. Ka lawm e Asha, min cho lo ta la, ka duhzawng ka lak theih hi ka hre chhuak miah lo vang. Ni lo. Khawngaihin. I ti miah lo vang. Arsia duhthusam a awm tawh ngai lo vang. Intundinna a awm tawh lo, thawnthu a awm tawh lo vang, min chotu tumah an awm tawh lo vang. Ni lo. Chhan ru. Ka tihpalh lutuk. Buaina karah mipuiten an chhungte an zawn buai lai chuan Hasan hei hi a sawi a. Arsi kan ni. Tlawm turin inzir ve ngai. Arsi, kan thawh dun chuan. Magnifico magic aiin ka chak thei zawk. Duhthu kan sam ang. Hei aia tha kan chan theih nan. Magnifico magic ai chuan an eng zawk a. Aah! Ni lo, ni lo, duh tawk rawh. Aw ni lo, ka ti ang. Ti hian duhthu ka sa. He thil aia tha kan chan thei na. Ni lo, ka duhthusam ho a ni asin. Aah! Ka duhthusam. Awi lutuk. Ka arsi. Mama, ka pu hetah in awm e. Ka bawihte i hlawhtling e. Ka duhthusam mawi tak. Ka lawm lutuk. Asa. Tunge harh chhuak hi en teh u Simon-a. Asha, ka ti palh. Ka duhthusam ka neih theih ngai loh ka hlau a, chuan a thu a sawi kha awi ka duh a. Kei pawh a ni tho. Kan ni vek. Hello, in lalpa ka ni. Amaya, min la chhuak nghal rawh. I duhthusam chu min enkawl a nih kha. Tichuan, i hre reng tawh ang. Ka duhthusam chu Rosa khaw mipuite rawngbâwl sak a ni reng. Lalnu dam reng rawh Lalnu se. dam reng rawh se. Hello, awm in awm em? Kum zami tan chuan duhthusam. I duhthusam hriat ka va chak tawh ve. Nuihzatthlak deuh chu a lo thleng der tawh. Ka fanu duh takin enna a neih hi. Arsi, enge dik lo? Tikhan min en suh. Vanah i chho leh tep tawh a ni lawm ni? Midangte duhthusam thlen turin i awm ang chu. Ka hmangaih che Arsi, kan tih theih awm chhun chu van khi en a, chuan kan tan i awm reng ang. Ka ngai ngawt ang che Arsi. Arsi in Asa thil pek a pe a. Aw, ka lawm e. Mahse ka hmang thiam lo. I thiam ang engtikah mah ka thiam lo vang. Asa, i thiam daih tawh alawm. Nangmah avangin ka duhthusam in hun a nei ve a. Engtin nge ka ti ngaw? Kan fairy ni la. Kan ring che. Lawkin arsi, rei lo te i la cham thei ngem le? Yeah! Arsi, engtin nge lawmthu ka hrilh kim ang che le u? A awlsam, duhthu sam zel la.